chiên đến ziu về thung chuan khát đi mấy khan ít thì đón đầu thì cái xe lom tì in bên non lệ đón po ngay xe ahu put mẹ lâu khóc mày thì chuan tăng sân lệ bi đong lệ chiên đến ziu thì chu nga sát takai in bên tăng sân chu ading chẳng so cả chuan trăng ta bi dong chuan thề lâu hiền tăng sân ít chắc so ke han ti chiên đến ziu chuan in nga tinge kanun na chan nan inun ni hlan han ti bi dong chuan in nu ka ni na angin kha chu ka ti tur reng alom han ti thil tam tak thil sual tam tak ka ti to chian ren ziu min ngai dam turin ka te lo che ma se nang mata na nung turin ka du che ni mi sual lal nu ti kho pa thang fanu ni chu i du bik lawang ti ka ring amai ro chu ini miau si engkim hi ka thiam lo ni bi dong chuan han ti chu thu a sei zo rwal chuan bi dong chuan a hnuk chu a thla sui ta fanu chian ren ziu chuan anu nu na nei to lo ti hriat tak chu zialin get omna lampanga chuan soimuang hian a chuklo chhopuya kha solten one top dan chu ani tamaya chian ren ziu le bi dong hi divine wall ta hian an chho ve theidawa a chan chu khovela anong ve chung khan boina hlir an siama chian ren ziu takhe chu divine wall ta ro rel na do kan ki lani chulaya chuan chian ren ziu chu ngai dam ani divine wall ta chuan cheng ve phalsak ani ta ni chuanin chian ren ziu ang deuh mai hi solden trua hian alo piang le tlet mai ang in ti ve em ti chu ka hrelowa ke chuanin solden trua hian igui hi chian ren ziu ang ka ti khop maya chian ren ziu ang in ti ve em ti chu ka hrebi nge lowa ang in ti ve ne chun komena khan in ra saidan dan don nia